Awle, kan story kal lai in in awm first marriage ah chapter 4 na kan ngaihthlak a lo hun leh ta a. Tichuan like leh comment leh share te min lo tihsak leh theuh dawn nia. Ka hmui tawk zeuhin Mutui le a ti a, a ban min kham tirin ka hnung a chul hliau hliau va. A awmah ka hmai phumin ka muhil siai siai. Mahse ka ngaihtuah a, a taksa ah khan danglamna pakhat mah a awm ve lo reng reng. A taksa chu thu hran, a thawk te kha pangngai thlap. Motor atanga ka chhuah rualin campus chhungah ka tlan lut thuai a. Zing ka thawh hlim atangin a pehhel zawngin ka la awm char char a, mak min ti ngawt ang. Ka za em avangin en pawh ka en ngam lo. Nizana ka awm dan ka ngaihtuah hian ka hlim tho na chu ka zak ru tlat. Northeast girl, nope. Northeast wifey. Manav chu ka melh hrawk, a nui huah huah a, min lo pan hnaiin ka hmaah thu a. Eirawngbawl i thiam em? A khi thaw zui nghal a. Jennifer-i lo lang har tawh miah lovang. Thiam lutuk ringawt. I ei chak zawng sawi la, ka lo bawl ang, nui varin ka ti a. Ka ei chak zawng maw nangmah? Sexy zetin min en nghal a. Fiamthui thiam e, nui lui sakin ka ti ve a, mahse nuih za thlak miah loh. In pa pawh ka dil vek tawh. Eng, eng chu? Zan khat chauh ka bula hun i hman mawle, chu pawh phalna thlapin a kut pahnih phar nghal hluai a. U Ngaian chutianga tih duh ka ring lo. Manav chu ka melh rawm rawm a, ngeiawm zet hian a nui khi sak. U Ngaia ka dem dawn nge dawn lo pawh ka hre lo. Manav-a hian dawt a sawi ka ring zawk mah. I man atan pawisa tam tak ka chan dawn chu nia, mahse pawi ka ti lo. I sexy lutuk a ka insum thei ngang lo va ni. Nui sukin min en kar a, a hmui a seh nawi kual thung. Tho lawkin, Tenawm pa! Ka au khum nghek a. Ka bekin ka vaw chawrh, a nui duh lek chauh, ka thinrim lutuk. Tho phutin ka khabe a rawn hmer vak a. I man atan ka inseng teuh dawn ka tih kha. In pa phalna thlap ka tih bawk kha. Thui awih loh viau chuan a lehpek a awm zel ang. Sehchilh nawkin a ti a. Ka khabe a hmerna lah chuan a em em leh nghal. Dawt i sawi, u Ngaian engtikah mah phalna pe ngai lovang che, ka ti ve sak a. Hnai set sawta inmelh ralh kan ni bawk a, a mitmeng thip zeta natna thuk tak pawh chu ka hmuh hmaih lo nasa lutuk. Ka hmeichhe hmuh tawh a sexy ber i ni. Engtik emaw kan pahnihin hun kan la hmang dun ang. Ka duh chu ka nei ngei ngei zel. Jen leh kei chu engtikah mah min nei thei ngai lovang, ka ti zawi sap a. A mitmeng chu thinrimna inthlak thutin chhuatah min theh thlu chawrh. An ding suau suau tih hriat lutukin country-na chair ho a ri nghal ruih ruih a. Ka hawi chhuak tur chu ka chhip samah lo ṭham vak a, a kut man vatin, Manav, min thlah rawh! ka au tuar. Min ṭham tho a, nichinah khan engmawi sawi? A mit a sen vek. Sakawlh chiah chiah. Sawi loh tur ka sawi avangin ka chhaih kawlh ta chu nia. Manav, min ti na nia, min thlah rawh. I cho loh tawp tur i cho a ni e. Ka tihpalh, ka ti zawi sap a. Thlah nghal rawh, ti fiak thak ri ka hre zui a, Manav fan chhuatah min paih leh chawrh. Ka hawi chhuak vat a, a rei loh tehlul nen. U Ngaian Manav a kawr nghawngah lo cham a, bek pawng tawlh tawlh khawpin a enkar. Manav lah a nui suk suk duh lek nia. Ka tho a, ka sam te chu ka hui tha mawlh mawlh. Ka tawng hriat thiam lovin an inbe su su a, U Ngaian a nam sawn dawr a, min lo pan. I tha em? Ka lo bu nghat nghat. Ka sam tha tawh chu siam tha ve leh mawlh mawlh a. Engtin nge lo kal theih zawk le? Kut beng thawm lo chhuahna lam kan en vat a, ngeiawm zeta nui chungin min lo en a, a kut a la beng hlak hlak zui. Chinese hi chu kan ramah kan lo lawm vak lo che u sin. Haw pawh ni ula, chan tur chuan kan nei lo, a ti a. Beidawng zetin u Ngaia chu thaw hrawk. Anni pahnih inkarah pawh hian awm chu awm chiang a ni. Manav, duhtawk hun i hriat a tha aw. U Ngaian a tih chuan inhro sa nghek a au vakin dawhkan leh chair te chu pet thlu rem rum a. Thu min pe turin tu ngei nih? Punjab mai ni lo, India rama sumdawng hausa fapa neih chhun ka nih hi. Asia a sumdawng hausa pathumna a lang pha ngat. Fapa neih chhun leu leu ka nih hi. Thu min pe turin tu ngei nih? A vin khar khar. Loh ai mah chuan ka lei nat lutuk ringawt. A thinlung zawng zawngin a sawi, a thinlung a rum nasa tak zet a ni. Manav, Jennifer-i lo lang ta, a lo lang har mah mah a ni. Manav pawh a zawr nghal dawk a, a ngawi hle hle. Kan vai mai chuan kan ngawi thiap a, tumah tawng kan awm lo. Professor ho an lo kal a, boruak a rit zual sawtin ka hria. Thingkung hnuaia thutnaah min thut tirin a thu hniam a, ka kut ka suih khawm chu a vuan a, a tuai heuh heuh. I hlau em? Hlau lo ve, mahse engtin nge i lo kal theih zawk a? Spy Kids ka nga lawm, i hlau lo tak tak maw? a ti zawi leh sup. Chemtea intin leh silaia inka ai kha chuan a zia zawk, ka ti sap a, a nui sak. Ina zir i duh zawk em? a tih leh chuan ka duh loh thuin ka chhang thuai a. Ka duh phawt chuan ina ka zir theih thu sawi a, min ngaihtuah tih hriat taka min en te chu inthiam lohna in ka khat nghal mawp mawp. U ngai ka tih palh. Engvangin? Keimah vangin i buai reng a. Buai lo e le, nui rawh le. Ka biang a rawn piai zeuh a, ka nui tawi tak. Nuam lo ka ti em avangin Manafa hnenah ngaihdam ka dil a. Min ngaihdam chu khawi lamah Angela phurin an tlan chhuak daih, khawiah tak chuan kalpui ang maw? Jennifer hming lam ri tur kha ka ni miah lo. Ka deuh sawh te pawh ang zawk alawm. Ni lo, ka deuh sawh nih kha. A chak lohna kha hmanrua a hmang miah lo tur ka ni. Country-na ka hmuh hnu changin Jennifer pawh ka hmu tawh lo va, Manafa leh Jenny chungah ka inthiam lo lutuk ringawt. Venpui i tha em? Umm, ka hnung a beng thek thek. Hria duh tam tak ka nei a, mahse ka zawt ngam bawk si lo. Vawiina thil thleng ringawtah pawh zawhna ka ngah lutuk ringawt. Manav nen an inhre tha nih chuan Jennifer-i nen pawh an inhre tha ngei ngei ang. U ngai. Umm. Ka bulai mu ziah tawng em? Ka hnung a beng thek thek a, tunah pawh mu a, chuvang a nia, a lungphuri ka hriat theih. Venpui, min mamawh thu min hrilh rawh, a tih chuan ka meng bial kawk. Min mamawh thu sawi rawh, a ti leh a, ka bo lutuk ringawt. A sawi hmasatu zawk nih ka duh lo nasa a, hetiangah kher hi chuan a sawi hmasatu zawk nih ka duh lo ve tlat. Hmeichhia ka ni a, nupui pawh ka ni a, ka pasal lakah chuan ka tlawm tawh ngawih ngawih. Mahse ka mamawh che tih chu pasal te lakah mah ni se, tlawmah pawh ka tlawm ngawih ngawih ka ti. Venpui, ka bengkawm a seh ner ner a, sawi turin min nawr ni mai hian ka hria. Ka mut a chhuak, ka ti sap a, a tawp ve mai bawk. Kan pahnih chuan kan mut dan kan siam tha leh a, min kuahin a awmah ka hmai phumin ka mit ka chhing a. Mahse min kuah chung chuan ka hnung lamah a kut a ti che kuai hrut hrut a. Night dress a dum ka ha a, bra ka hreng lo va, underwear chauh ka ha. Ka underwear pawt thla deuhin a chul kual a. Hma lam thlenga a kut a tih che chuan ka ke ka tawm chawih. Awmsawn ka tum a, a awmah min kuah bet nghet lutuk ringawt. Duh tawk ta mai lo chuan min mut zang thal tir deuhin ka underwear hma lam chhanah a sawk tawn tawn a. Ka thawk a rang a, ka lungphu lah a phu dup dup. Tawp turin ka duh a, hrilh pawh ka duh. Mahse, ka thei lo. Tawng chhuak lo turin min thunun hneh lutuk. Ka underwear chhungah zen lutin a ai nasa in a sawk a, ka tang rei thei ta lo. A kut ka zuk vawn hnan a, min lo en rawh, a tih chuan ka en chawk chawk. I hmeltha sawt a nia, a tih zawh rualin ka zal der. A kut hnawng chapin ka hmui a khawih a, nawr kau deuhin a kut a zen lut. A kut la chhuak chuang loin a fawh hnan a, eng eng emaw kawng zawng takah a zei thin lutuk te hi ka ngaih a tha lo thei hial. Venpui, min mamawh thu sawi rawh, a ti leh a. Ka underwear chhungah bawk a kut a zen lut leh. Muang changin a ti che a, awmdan tur ka hre tawh lo. Ka mamawh thu sawi ka duh loh tluk zetin sawi turin a thil tih hmangin min nawr ve chhen bawk. Mitthi ka nih hi a ti sup a. A awmzia ka hre lo. Tho kangin muang changin ka dress ha ka phelh a, ka mal nawr kauin a car a inrawlh a. Muang changin ka underwear a phelh a, ka lu kan deuh a ka thil hmuh chuan min chhawng lutuk. Mipa chu thisen lum zawk an niin ka hre thin a. Mahse a boxer ha ka puar miah lo. Mitthi ka ni ka tih kha a ti a. Ka ngaihtuahna hmeichhia it ngai miah lo, tuai tih chu lang nghal vat. A kawngah ka ke kheh a kherh bet tir a, ka tisa nem lai a kutin a sawk leh tawn tawn. A hma angin ka ngaihtuah thei tawh lo. Kha hun chhung zawnga ka lo chenpui leh hmangaih theih ka lo inrin chu ka rilru na lutuk chu ka mittui ka dang zo lo. Min en teh. Ka en chho va, innem khalhin inthlahrung tih hria zet hian min en chhuk run a. Min tawpsan turin ka hrilh mai dawn em ni? Keimah ah beiseina nei avang zawk a hetia awm hi em ni a ni ang? A sal tanna ata a chhuah theihna tura ka tanpuina min dil a ni thei angem? Vawikhat dang leh chu ka tlawm leh ni mai ang chu. U ngai ka mamawh che, a tawp chawt. Han sawi leh teh. Tham chhal hian a ti a, ka mamawh thu ka sawi leh. Ka mamawh che, tap tuauin ka ti a, ka tlawm lutuk, ka tlawm ngawih ngawih. Lalvenpuiin tunge mamawh? Lalvenpuiin Lalzah ngaia mamawh? Ka tap chhuak tlawk tlawk. Hetiang anga tlawmna hi ka la tawng ngai lo. Venpui, min en teh. Ka kut pahnihin ka inbeng kang a, a kawngah ka ke ka la kherh bet reng. A kawr hak phelhin a boxer leh a underwear a pawt thla a, mitthi a ti sup a ka chah nuih hak. A lamah min pawt hnai a, virgin ka inti thei dawn ta lo. Ka phalna nghak ni awm takin min en a, ka ngawih ren rawn hnuah ka bu zeuh. A pawi lo, ka pasal alawm a nih. Ka pasal mipa dik tak. Mipa ka nih hi, mipa. Venpuiin mipa mamawh. Umm, Venpuiin mipa mamawh. Ngaia mamawh. Misual ho pawhin an hlauh kha, thaw halh halhin ka ti a. A mit sen rum chuan thil tam tak a sawi. A thawk a pangai a, a lungphu lah pangai. A engkim chu pangai vek, danglamna chhe te mah nei lo. I chau dawn lutuk tlat duh tawk ang, thlan tla phungin a ti a. Kan taksa inzawmna a ta chhuah a tum chuan ka lo dang a. A chungah ka bawk a, kan taksa la inzawm reng. I duh chuan i haw thei a nia, engtik hunah pawh i haw thei, a ti dap dap. Ka rin loh lam daih a a nihna ka hriat chuan min chhawng lutuk ringawt. Lawm tur nge thinrim tur pawh ka hre lo. Mahse mipa nih thu sawi khan hreawm a ti tih ka hre thei. A taksa pian phung atangin mipa ni a, mahse a mipa nih tirtu ber. Ka duh hun huna ka haw theih thu a sawi a, a hma a hlauhawm chhuan lama haw tura min tih pawh kha hei vang hi ni ngei ang. Zankhua kan taksa inzawm reng leh indanglamna thlen lova thil ni theiin ka hre thei tawh lo. Zankhua a kan inzawmna chuan danglamna tlem tal chu a neih tir ngei ngei ang. Nge nia, ka hriat ve chin hi a pawn lang lutuk zawk. Ka hriat loh hian a lo rilin a lo thuk lutuk zawk aniang. Ka phone ri chu ka ban a, amah a ni. Zanin chu ka lo haw thei lovang aw, mahse hlauh tur a awm lo ania. Awle, fimkhur la aw. Amah zawkin call a ti tawp a. Haw san em tur chuan ka duh lo, beisei tur a la awm mial mai thei asin. A dik ang, u ngaia pawh a beidawng tih hriat. Ka tanpui thei mial mahna, ka haw san hauh lovang. Pumkhat kan ni tawh a, intanpui tawn tur kan ni. A tawpah kan hlawhtling mial mai thei asin, tunge hria? Lang thei chin, taksa dam tha a hrisel tha vur si hian lang thei lo chin, chhungril dam tha si lo a awm theih ngei ang. Tumah inmawhchhiat tur kan awm lo ve. Library-ah kalin kil khatah ngawi rengin ka thu a, thil tam tak ka ngaihtuah a. Hmasawnna tur erawh ka ngaihtuah chhuak zo lo, ngaihtuah dan pawh ka thiam lo. I va ingaihtuah nasa ve, ka bulah lo thu ve a, ka hmu cher sat leh nghal. Jen, i dam tha maw? ka ti sap a, a tha thuin min chhang ve mai. Library nih miau avangin tawng rin a rem lo va, Jennifer nen pawh kan phun sar sar. SP nen in inhau em ni? Hau lo veng a ti nge a? I nguai dei duai lutuk a, chuvang mawle a tih chuan ka nui sak. Kan pahnih chuan kan ngawi ta vang vang a, ka rilru buai ang che in a rilru pawh a buai ve in ka ring. Canteen ah khan ka lo thleng har si a, Manafan i samah te kek sia, a aiawh in ngaihdam ka dil ania a aa thei lutuk a. A ho lutuk, a thiam lo zawk alawm ka nih, ka sawi loh tur ka sawi a, mahse ka thinrim ve em a ni. Ka hrethiam alawm. Sexy a tih thu che sawi ni ngei ang maw? A tih chuan ka hauhin ka en a. Engtin nge lo hriat ve zawk le? Jen, U Ngaian a bula zan khat ka awm theih nan pawisa pek dawn thu sawi a, ka tih chuan a nui hak hak a. Awih reng reng suh. Chutiang chuan hrilh che mahse SP a khan a phal dawn lo hrim hrim. Mahse sexy a tih che kha chu a dik a nia. University pumah hian i sexy zia ringawt an sawi thin. Jennifer-i chuan a ti dap dap a, ka nui hak ringawt. Jen, nang leh zel chuan dawt min hrilh lo teh, ka ti a. Ka zah zawk, ka sexy lo lutuk hi ka mang anpui nak a lai a. I inngaitlawm a nih chu a, an sawi nasa thei lutuk. I fimkhur a ngai tihna a nih chu. SP atan i rinawm tlat a ngai a nia aw, a ti a. Nui var varin ka bu nghat nghat. Campus pawna kan chhuak chiah tih chuan ka phone a ri a, ka bag atanga la chhuakin ka en a. U Ngaia nih ka rin nen company lek. Phun zui hlakin ka off a, ka bag a dah luh ka tum chuan tuemaw hian min rawn su chawrh. Ka phone a keh darh nuai a, ka tlukna lamah ka khup ka la tauh zui. Venpui i tha em? Jennifer-in min kai tho va. Min sutupa pawh chu inthiam lo deuhin ka phone a chhar a, min lo pek pah chuan ngaihdam min dil nghal mawlh mawlh. Jennifer-in a kuta phone darh nuai chu phih sawk pahin a ang hlawih hlawih a, min sutupa chu khawngaihthlak zawk e a. Jen, phone siamna i hria em? Hria e lo kal rawh, min kai a, phone siamna dawr panin driver chuan motor a khalh a. A that ka duh zia te, thlalak paih phalh loh ka kawl thu te Jennifer-i chu ka hrilh dap dap a. An siam that vat tur thu leh amah pawhin a rin ber ten nih thu sawi ve nuah nuah. A chhe hneh lutuk a, siam a hau tak dawn lutuk. A theih ang angin a ni mai, sum sen ngai teuh dawn pawh ni se a pawi lo. Min siam that sak ngei ngei rawh, ka ti a, a beidawn hmel lutuk. U ngaia thlalak a awm teuh va, a bo thiang lo hrim hrim. Jennifer chuan kan inthleng min thlah a, leng lut ve tura ka sawm ve ngial pawhin ka sawm hlawhtling zo ngang lo. Anisha hnenah chahbi ka la a, U ngaia ten zin dawn thu sawi ta mai. An kalna rei ve deuh tawh. I lo haw hma lawk khan an chhuak a, Anisha chuan a ti a. Inchhunga ka luh a dawhkan chunga lehkha ka hmuh chuan banin ka chhiar thuai. Ni thum chhung zin lawk ka ngai a, engmah hlauh tur a awm chuang lo aw. Chair pawt chhuakin ka thu thla hnawk. Min lo call ve tal tur a nia, a nih loh pawhin university ah lo kal se. Min lo hmuhin min hrilh thei reng awm tho sia. Room ah lutin ka inthlak a, ka rilru in ka phun nuah nuah a. U ngaia thla ka hau char char. Ka phone a chhiat avangin thil awmzia zawt duh pawh ni ila ka call thei lo phawt. Khumah ka mu zang thal duai a, keimah chauh ka ni dawn bawk a, eirawng bawl pawh ka hmanhmawh peih vel lo. Ka lungawi lo chu ka insawh tau nghawng nghawng ringawt. Ka phone an siam that ngei ngei a ngai tihna ni mai, chu pawh rang thei ang berin. Tum burin ka thu chhuak a, chutah, Venpui! Ka hawi chhuak zuk, Venpui! Room atangin ka tlan chhuak a. Min hmu chu min lo panin min kuah nghal vawng vawng. Ngatinge kawl i chhan theih loh? Aw khur lam lek lek hian a ti a. Ka phone a chhia a, dawrah ka siam tir alawm, ka ti a, ka kuah let ve vawng vawng. Ka van ngai dawn tak. Ka ngaihtuah lutuk che, a ti zawi sup. A lungphuri ka ngaithla a, a phu rang lutuk. A sawi angin min ngaihtuah tak zet a nih hmel, a hlauthawng tak tak. I zin dawn em ni? Aw, ni thum chhung ka zin chhuah lawk a ngai a. Eng thilah? Hna thilah ka va ching fel lawk ang. In la hrangin min en a. Hlauh tur a awm lo a nia aw, misual an lo lut tawh lovang, a tih chuan ka nuih sei a. Awle, va fimkhur la aw. A bu nghat. ATM card min pe a, pin code number min hrilh nghal thlap. A tawpna min kuah leh vawng vawng a, ka chalah a hmui a nawr vang vang. An kal tur ka thlah a, ka lung pawh dam ta deuh. Eng hna nge chinfel tur a neih aw? Buaina engmah tawk loin va chingfel se ka ti. Phone khawih tur ka nei si lova, TV leh lehkhabu hmaah ka inthut chhawk ringawt. A tawpah lehkhabu hmaah ka thu hlen ta zawk a. TV en pawh English emaw Hindi emaw en a ni mai. Punjabi channel a awm ve a, chu erawh Hindi hriatthiam tawh loh nak a laiin ka hrethiam lo pawh ni lo, khuar khurum mawng nei loah min thlak ka ti mai. U ngaia ka ngaih tluk zetin ngeti pawh ka ngai. Min lo biak a tum hunah min be tlang thei dawn si lova, a thinrim ngawt ang. Zing ka tho kawngka ka hawn chuan step ah thu a bang nghengin police pahnin lo muhil bawrh bawrh. Ka kai tho duh lem lova, U Ngaian a duty tir a ni leh ngei ang. Ka phone mawlh chu vawiinah an siam that thu han hre mai ila aw. Police motor kawta ding ka hmuh chuan ka meng phawk hru a. Pi, Pu inhruai thin tur che in min tia. English an thiam zawng zawng leh Hindi leh zaizirin an ti a. Anmahni tak hi chu Punjabi ni mah se kei ai thlawt chuan Hindi in thiam. Campus chhunga ka luh dawn chuan Jennifer-in min lo ko a, ani pawh lo thleng ve chiah. Manav leh Angela an lo thleng ve chiah bawk, timing lo thin a nia. Angela chu inti thei tak hian a meng kual rak rak a, Manav pawh chuan min hmu lo ang hmakin a awm. An pahnih chuan an kal nghauh nghauh a, Jennifer ka venthawnna lamah ka hah vek thei. Jen, engah mah ngai suh, ka ti sap a. A har ve thin khawp mai, nui sakin a ti a, ka hriatthiam pui lutuk ringawt. Angela nen engtin chiah ngin awm kan hre si lo. Ka rin dan anga an awm ka ring phal chiah lo, an awm a nih vaih zawngin Jennifer-i khawngaihthlak dawn lutuk. Jennifer-i pawhin Manav nen an inkar ka hriat thu hre tawh a, ka hrilh lo thei lo. Hre lo anga awm ka thei thin thlawt lo. A sawi ang takin en liam mai mai chu har ngawt ang. Manav lah a sual chiin a awm bawk si. Hetiang mi hi ni ngai lo asin. Good boy over a ni thin. A ti sap a, ka nuih sak. Jane, innei thei ta ula, in thlen chin eng nge ni tawh ang? Ka hre lo le, nangmah nen kan inhmelhriat thei dawn lo phawt a, nui var varin a ti a, ka khi tho ringawt, a sawi dik ve tho. A sawi chhunzawm tawh lo va, sawi zui zel a duh lo a nih ka ring, ka zawt nawn leh ta lo bawk. Dawrah peng ila i phone chu kan va en dawn em ni? Awle. Dawr panin kan tlan leh a, U Ngaia'n ATM card min pek chhan chu phone siam man pek a ngaih dawn vang a ni ngei ang, a rilru chak thin mange. Dawr kan thleng a, Jennifer-in a bia a, Venpui, an siam tha thei hram a nih chu, a tih chuan ka ang phuau. Awi, ka lawm lutuk, ka lawm lutuk e, ka lawm lutuk a nia, ka zuang tawr tawr lo chauh. Siam man erawh a to ta thung. Phone thar lei zawk lai i ti fuh tawh zawk ang, a ti a, bu nghatin lawmthu ka hrilh nawn leh. Jennifer hnenah pawh lawmthu ka hrilh nasa mai. Vawiina lak chhuah theih tura siam tha vat turin ka hrilh alawm, a tih chuan ka kuah chung chung. Inchhunga ka luh rualin phone ka on a, Ngheti miss call a intlar thla dul a. U Ngaia erawh nimina min lo call na bak a awm lo. Ka phone a chhia tih hre tlat a. Ngheti ka call a, Awi ka ngaihtuah zia che hi i hria em? I thi ta emaw ka ti lawm. U Ngaian i taksa te chan sawm vekin lui kawra paih ta emaw te ka tia. Police a nih vangin an man thei dawn si lo tih te thlengin ka ngaihtuah hman. Savdan India i en nasa lutuk a, min ngaihtuah dan pawh chu pui miah miah hle mai ka ti a. Ngawi mai teh, ti bak hlarin min hau nghal char char. Tawngna hun ka chang tawh lo reng reng. U Ngaia kha message min reply thei si lova, call ka ngam chiah loh nen ka buai zia chu a. A zin daih alawm a hna thil a nia. Hotu sang zawk te nena chin fel tur hna an nei a, ka ti a. Chuvang a nih dawn chu a nih in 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 pahnih inkar eng nge an? a rawn ti ta daih a, ka sawi duh lo ve a. I ui kawm a nih mai chu a. A hek phah dawn pawh ni hlei lo, a lo ti hlak. An hnathawh awl lai a nih vangin sawi vat vat turin min lo ti a. A eng ber nge maw hriat a chak em em ni? Eng nge ka sawi dawn? In infawp tawh em? A lo ti sap. Ka hmui ka hup a ka nui kur kur. Maw sawi vat teh a rawn ti leh. Fawp tawh ka tih chuan a au hluai a, a nih a dang. Eng nge dang? A dang a ni tawp mai, inneih hnu a tih ang chi kha a rawn ti leh a, ka ngawi deuh vang vang a. Ka thian leh unaunu ni mah se, engkim hrilh erawh a mawiin ka hre ta hauh lo. Nghetpui. Enge? A tha lawm, mahse indang miah suh aw. U Ngaian indang tura tih che pawhin nang chuan duh miah suh. Naute nei vat vat ro aw, a ti nang nang. Nauawmtu-ah ka ruai chiang khawp ang che, ka ti a. I ngam phawt chuan le, ka sawi chu indang miah suh aw, a lo la ti hram. Ka mit chhingin thawk ka la vang vang a. Naute neih chu, hmeichhia, pasal nei tawh phawt chuan kan duh vek ang. Mahse kan duh ang hu in kan thu ni si lova. U Ngaia call ka tum ut ut na a ka thulh leh ta zawk. Ngeti pawhin a message a reply loh thu sawi a, kei pawhin message a tihbuai chu sawi loh, call pawh ka ngam lo. Thu pawimawh an rel laia a phone a rik tleng tleng chuan a tha lo zawk ang. Bar bulah dingin U Ngaia nu ka call a, ka huaisenna zawng zawngin ka call. Ka ka nu Venpui ka nia, in dam tha maw? Ka kaih zatha sai hlawk hlawk. Ka thu ringawt. U Ngaia nen kan inneih hnu a kan awm hran atanga kan inbiak vei khatna ka taksa pum hian ka khur. U Ngaia nu bakah a pa nen kan inbia a, ka nu leh pa an ni ve tawh tho, sawi tur vak phei chu ka hre lo. U Ngaia kan rel char char chu a ni mai. Jennifer-in min thlah leh tum chuan police ho chu kawk zeuhin an khawngaihthlak tawh em mai. U Ngaia'n a hauh an hlau bawk sia nui var varin ka ti a, nui hakin. Ni e, chhuar char char rawh, a ti ve mai bawk. Lu thing nar narin ka panah an lo khi thaw. Jennifer ruala ka haw lo tur chu an lawm zawk. Zingah min lo hruai a, zanah police dang pahnihin min veng bawk a. U Ngaia hnenah lawmman pe turin ka la hrilh ngei ngei ang. Bathroom atanga ka chhuah chuan a la hma bawk a tiin ka mu tha leh a. Night dress nen ka la awm. Ka la inthlak peih thlawt lo. Zing lamah hi chuan chaw ka chhum ngai lova, buang hnute leh chhang a ni deuh tawp mai, ka that chhe tak tak a ni. Ka mu leh tak na a, ka muhil tawh chuang lo. Phone ka en a dar ruk chauh a la ri, a tlai tawh viau turah ka ngai a nia. Phone ka dah thla chiah tihah a ri nghal a. Ka en a, la zah ngai a tih lang kulh chu min ti hrilh hai chiang lutuk. Ka thu chhuak a, Venpui, kawngka bulah ka ding. Room atangin ka tlan chhuak nghal. Kawngka ka hawng thuai a, eng khaw sawi set set lovin ka kuah nghal thlawp. Inchhungah min luh tir ve phawt la, a ti dam dup a. Ka rilru hi chu ka hmang lo ve thin chiang alawm, min en ren rawhna a chek hlak. Ka la tho lo hrim hrim alawm, kimki chial hian ka ti a, a khi suk. I chau em, zanah emaw naktuk a i lo haw ka ring a, ka ti a. Awm reina chi ni lo. Kan inbak kaih dawn tlat a, ka lo haw ta daih. Aia upa an nihna ah hnial hnial ka hreh si a, a kamis phelh pahin a ti a. Chutiang te enge niang aw, engmah min hrilh ve duh si lo. Min lo ngai em? A nui suk zui a. Ngai lo rapthlak, thla khat chuang te hi zin la ka ti, ka ti a. Engmawi sawi tih pahin min dek a, ka nak nem lai a piai hlak hlak. Khumah min bawh thlu a, a kut pakhata a bek dawmin min en chhuk run a, ka biang a chul kual rak rak. Min ngai lo tak tak maw? Kei chuan ka ngai che, a tih chuan. Ka awih lo, ka lo ti a, a rum nghut. Min ngai ve tak tak ro a maw ni le? Kawr a ha si lova, ka biang mai ni lo, ka kawr hak chhana ka taksa a chul kual te chuan min ti zau thau. I chau awm si lo mu hle hle rawh, eirawng ka va bawl ang, tia ka tho chu min nam mu leh dawrh. Tho lo ang, min ngai lo tak tak maw? a ti leh. Min ngaih ai nasa in ka ngai che lawm, ka ti sap a, a lung a awi ta deuhin ka hria. Min fawp a, a tih leh tur ka hai hauh lo. Ka hnial duh ta lova, mahse keimah chauhin nawmna ka chang pum hlum erawh a nawmna famkim lo. Venpuiin tunge mamawh? Venpuiin mipa mamawh ka lo ti a, ka khawngaih zawk. A nawmna pawh ve theih nan a rilru zawng zawng a seng a ni ber. Ka zal hnu pawhin min la chhuahsan lova, a hmela inthiam lohna leh beidawnna chu hmuh nuam lo tak a ni. A thaw halh halh a, a thlan te pawh tla. Mahse hei chu a feelings vang a ni lo thung. Muangchanga che in ka taksa mil zelin a che rang tial tial a. Venpuiin tunge mamawh, Venpuiin mipa mamawh, amah leh ma inbia a. A vawi hnihna tan min tih zal hnu pawhin min la chhuahsan lo va. Tihian darkar khat i awm lawk ang. A taksa chungah min bawh tir a, ka mit ka chhing a, ka chau deuh nen ka muhil zui chu ni mai. A lungphu rang te chu thil dang vanga rang ni zawk se aw. Hetia ka chunga awm reng chung pawh hian danglamna neih phah lo reng reng. Canteen-ah eitur ka lam a, an siam chungin ka lo thu a. Ka thutna ep che a ti ti chuan ka beng a verh zar. Lily Singh video pakhat kha in en tawh em? A nu leh pa sex therapy an kalna kha. An ruhna vel entir tuma physiotherapy ni lo zawkah an kal khan a kha maw? En chiang lutuk. Singh hi chu kha kha ni mai taka. Sex therapy sawi takah chuan Punjab ah a lo kal alawm, Doctor Priyanka. Ahmednagar tah hian nimin ah lo thleng a, hetiang lama expert hi nia an ti a, an nui bawk bawk pah a. A awmna damdawi in an sawi chu ka lo chhinchhiah khiau a. Ka order chu la in ka chhuak nal nal, Doctor Priyanka an tih chu ka search nghal char char. A bikin nupa bika harsatna nei ten an pan a. Psychiatrist a ni pah bawk a, upa lam a ni ve tawh a, expert tawh tur pawh a ni. A rukin campus atangin ka chhuak a, university atanga hla tawk ka thlen hnuah chauh taxi ka phar. Damdawi in ka thlen chuan Doctor Priyanka awmna ka zawt vat a, ka rin loh deuhin tlawhtu nei miah lo. Hmuh ka duh thu ka sawi mek lai na lo chhuak hlawl a. Amah saw nih saw an tih chuan ka va pan a. A hmaah dingin, Doctor, ka be duh che, Khawngaih takin minute khat tal hun min pe rawh, ka ti a, min thlek vang vang. Ngawi teh, ka hre tlat che in ka hria. Ngaia nupui khai ni em? a tih chuan mak ti deuhin ka bu nghat. Awle, kum hnih liam hnuah a vawi khat nan mahniah min lo bia a, a beidawn thlak duh khawp mai. Syndrome huat thla la tak a ni. Eng syndrome maw? ka ti a, inhmatawnin kan thu a. Ka hmela zawhna tam tak awm chu a hmuh hmaih lo nasa ang. Restless genital syndrome a neih kha. Restless genital syndrome a? Engmai hre ve na nge? Hre lo, engmah ka hre lo. Chu chu eng syndrome nge? Nangmah hmu tur che in ka lo kal a. Mahse ka pasal bakah kei min hre tel bawk a. Chuan syndrome mak deuh i sawi bawk a, ka ti bah nawk nawk. Ka rin loh lutuk thil ka hre dawnin ka hria. U Ngaia nen an lo inhre thin tihna maw? Mahse Doctor Priyanka hi chu chuan eng syndrome nge maw sawi kha le? Mipa a nihna angin u ngaiin feelings a nei ve thei angem tih zawh tum ka nei a. Eng mai hre lo tak tak a ang khawp mai. Ngaian a hrilh lo che ni ngei ang. Ngaia hi a tleirawl chhuah hlim atangin ka enkawl tawh a. I pasal hian sex feelings a hre ve lo. Maw? Restless genital syndrome tih ni a, mihring tung chho pangngai ina kan neih thin sex feeling ang hi a hre ve thei tlat lo, a nei lo a ni mah zawk. Video leh thlalak hmang te in ka enkawl nasa lutuk. Enga ang thei chuang lo. Ngaia bikah hi chuan ka beidawng thak. Ka hrethiam lo, ka lo ti a, a sawi kual nasa lutuk a ka hrethiam thei lo. Feelings kan tih, nuihna te, chahna te, lungngaih mang anna te, hlimna leh lawmna te leh zauthauna hetiang ang chi kan tleirawl chhuah hlim atanga kan neih kan hormones ina a pek chhuah ang hi ngaia hormones hi chuan a pe chhuak ve tlat lo a ni. Feelings hrang hrang kan neihna tura hnathawktu ber chu hormones hi a ni a. Ngaia hormones erawh a muhil tlat a ni. Chumi vangin sex feeling ai mah chuan emotions, nuihna, chahna, lungngaihna, hlimna, mood on mood off te pawh niang chu a nei thei lo hi a buaithlakna chu a ni. Ka mittui a hnam chiam chiam a. An sawi kual nasa lutuk a ka hrethiam thei lo. A sawi tum tak ka hrethiam thei lo. Enge sawi a tum? A pa thei lo i tihna em ni? Ka ti chhuak tawk a. A ni mai ang chu, a thisen a lum thei bawk si lo a tih chuan ka mit ka chhing sawk. Hetiang syndrome hi chu treatment pe eng ang pawh ni ila an dam thei lo, tih damna a awm lo. Ka mittui luang ka hru tawk tawk. Mahse, ngaia erawh a dam ka rinna chu a rilru tih harh hian a ni. I ti tak tak em? Tak tak e. Treatment pek theih ang pek pawhin an dam thei ngai lova. Chuvang chuan an rilru kaihhruai nan Psychology class neihpui thin a ni a. Mahse ngaia chu danglam. Syndrome nei tho mahse a rilru hi a tihharh thei a nih ka ring tlat. A hormones tih nun theihna chance a sang bik tihna a nih chu. Mahse chumi tur chuan a zun atangin exam nei a ngai. Chu chu engtin? Mihring kan puitlin hnu pawha kan kawng min dal tu lian ber emaw min hruaitu emaw ni thin chu naupan laia kan hun tawn hi ni thin a. Ngaia pawh a naupan lai hun eng emaw perah khan eng thil emaw tak a rilrua awm reng tawh tur tawn a nei ngei ngei ang a ti dap dap a. Keimah zawk hi ka buai nuaih nuaih ni mai hian ka hria. Tuai tihna chu a ni lo tiraw? Tim daihin ka zawt a, a nui hak. Mipa dik tak a ni e. Emotions emaw sex feeling emaw a neih loh vang maiin mipa ni lo turah ngai ngawt suh. A mipa nihna hi i hmuh hmaih hlauh vang e. Ka sawi tawh angin keipawh ka beidawng thak a, a chhan chu amah bik hi chu a dam theih ka rin vang a nia. Mahniah kum hnih hnuah min lo bia a, nupui a neih thu sawiin i thlalak min lo thawn a, a tih chuan ka nui tawi tak. Zankhua a ka chhunga awm pawhin danglamna nei miah lo. Nei lovang. Sex feelings neih tir tuma bul ṭan ai chuan a emotions hi buaipui hmasa ka ngai zawkin ka hre ta. A hormones a rilru tih harh hmasa ka ngaiin ka hria. Engtin? A nui ngai lova, a thinrim ngai hek lo. A pian hlima ṭah bak kha chu a ṭap leh miah tawh lovang. Chutiang ang chu a feel a, a hre ve thei tlat lo. Hlauhthawn dan pawh hre lo. Lunglen a hre hek lo. A syndrome chu eng pawh ni se, a rilru chawmawlh tlat thei ni. Tih chawmawlh tirtu eng emaw tak chu awm ngei ang. Ani a rilru chu harh ta se, sex feeling a hre thei dawn tihna em ni? Teh reng mai, a chhan chu a hormones a nung tawh dawn tlat a, a ti a, ka hrethiam ta uar uar. Tuai a ni lova, hmeichhia it ngai lova, mipa chauh it chi ni lo bawk, a enga mah mah ni lo. Chu bakah syndrome in a ken tel chauhna zui ngawih ngawihna keng tel ve leh tlat bawk. Min hrilhfiah zel a, ngun deuhin ka lo ngaithla a, keimah ka pawimawh ta berin ka hria. Mahnia min lo biak chuan a awm dan te sawi a, mi khawngaihthlak tak a ni. Lungngaihna chang pawh hre lo, a ti leh a, room atanga kan chhuah chuan a chhungte tu maiin an hre lova, nangmai pawimawh ta ber a ni e. I hah. Ehe Ngaia chu ka hnung lam ka hawi nghal thuai. U Ngaia'n mak ti zetin min lo en a, sawi mai tur pawh ka hre lo, kei pawhin mak ka ti. Inherin a kal hlawk hlawk a, ka um zui vat. Damdawi in kawtah um phahin a hnungah ka kuah a, a dul zawnah ka kut pahnih ka suih nghet sauh sauh. Ka kut a vawn hnan a, a zahthlak a nia, a ti zawi sup. Ka kut phelin a hmaah ka ding a, haw ang a tih chuan a kutah nuih seiin ka vuan a. In thlen hma chu kan ngawi dun reng. Inchhunga kan luh rualin tui a in khawlh khawlh. A bulah ka ding a, sawi tur mai ka hriat loh avangin ka ngawi tawp. Bottle dawhkanah nghat chawrh a. Min hmusit viau lo maw? a ti a, ka hmuhsit loh thuin ka chhang thuai. A hmaah ka ding a min en duh thak lo. Kalsawn a tum chu ka pawt a, dingdi hlipin a biang tawn tawnah dawmin. Min en teh, min en teh ka hmusit reng reng lo che. Nang chu Venpuii mipa i nih kha, a dik em? Ka ti a, keimah zawkin ka fawp. Dawhkan chungah min thut tir a, Min hmusit lo turin ka duh che. Ka hmusit ngai lovang che, ka ti a, ka samah a kut rawlhin dam zet hian min fawp a. Keimah zawk hian ka duh khawp lo, zahthlak hian. Doctor khan a sawi dik, a rilru tih harh hmasa ka ngai dawn. Mahse a rilru a harh tan tawh. Min ngaihtuah em avangin ka tan hmun hlauhawma a hriat avangin haw turin min ti a, hlauhthawnna a hria. A thinrim em avangin bek pawng tawlh tawlh khawpin Manafa kawr nghawngah ṭham a, thinrimna a hria. Min kawl tlang theih loh avangin a hlauthawng em em a, hlauhthawnna a hre leh ta. Kan infawh pawhin a duhthawh thiam leh tlat zel a, a rilru halh ṭan reng tawh zawk. Chhunzawm leh tur.